min musita min nuo che tu te diriam taka kan chunga thil ti tu te laka Hashem nena phuba min la sak tura ngen na ni a achan chu Hashem pathian chu misual da threm shin tu ani awangin kan chunga sual taka ti tu te po threm ve nge se kan ti a chu anlo pian thar theina tura ta le keni po zalen taka kanom ve theina tura ta ni tehilim chadi dalet sam somkua palina o pathian phubalatu Hashem o phubalatu pathian lolang chuak toro thola leya rorel tu chapo te chu an solman thungru lang che misuak sual te chu engchen nge Hashem misuak sual te chu engchen nge anlim zel don le anni chu zalen takin an tong thora saltla takin do thu an soya thil sual ti tu te zong chu anin fak chop thin imi te chu Hashem an soi saneka ero chan te chu anti rom thin mei thale mi kholte anti hluma fahrate an that thin pathianin amrawanga yakova pathianin hrathiam hek lawang anti thin hrethiam te u mi puizinga mi mol te u mi a te u entika nge infinang o bengvo tu chuan ashalawang emni mitsiam tu chuan amulawang emni namtin thunun tu chuan ajil ha lawang emni ani chu mishing te hria thiam na zirtir tu ani si a Hashem chuan mishing ngai tu na te chu engmalo mai ani ti hria pathia thunun na hnuaya chu an eng athole itura izirtir te chu ni chalo laka ha cholna ipeang misok sul te tlana tura khor khrum lai ani lai chuan Hashem chuan ami te akal chan ngai don silawa aro chan chu athla thlam nga hek lawang ro rela chu dik le fel na lama akele anga thin lungil takpu zong chuan chu an zuyang tunga thil chalo ti tu te min be sak turin thawang tunga thil sual ti tu te min be sak turin loading chokang Hashem chu min chan pui tu ni su sila chuan kanun na hirang takin ngoi wang narama om to ngayang ka ke atleve ka ti chuan o Hashem ingel le na chuan min som dol thin thil chalo lo thleng thei om tam takin min bo boilain I thlawon na te chuan kanun na hi om tle thin ti chiat na tura lal thu thleng chuan zom na che nei theidon emni sual na manga dan chiam thin ate chuan midik le fel nu na do turin an pung khom hlom thina sisen soi selbo chu thiamlo an chantir bok thin chuti chuan Hashem chu ka him na kul alo ni a ka pathian chu ka in him na lungpui alo ni ta boka ani chuan an mani sula ngai chu an chunga atlak tirang an mani thalo na ngai chuan ati bora langa Hashem kan pathian chuan ati bora lang min musita min nuo che tu te diriam taka kan chunga thil ti tu te laka Hashem nena phuba min la sak tura ngen na ni a achan chu Hashem pathian chu misual da threm shin tu ani awangin kan chunga sual taka ti tu te po threm ve nge se kan ti a chu anlo pian thar theina tura ta le keni po zalen taka kanom ve theina tura ta ni tehilim chadi dalet sam somkua palina o pathian phubalatu Hashem o phubalatu pathian lolang chuak toro thola leya rorel tu chapo te chu an solman thungru lang che misuak sual te chu engchen nge Hashem misuak sual te chu engchen nge anlim zel don le anni chu zalen takin an tong thora saltla takin do thu an soya thil sual ti tu te zong chu anin fak chop thin imi te chu Hashem an soi saneka ero chan te chu anti rom thin mei thale mi kholte anti hluma fahrate an that thin pathianin amrawanga yakova pathianin hrathiam hek lawang anti thin hrethiam te u mi puizinga mi mol te u mi a te u entika nge infinang o bengvo tu chuan ashalawang emni mitsiam tu chuan amulawang emni namtin thunun tu chuan ajil ha lawang emni ani chu mishing te hria thiam na zirtir tu ani si a Hashem chuan mishing ngai tu na te chu engmalo mai ani ti hria pathia thunun na hnuaya chu an eng athole itura izirtir te chu ni chalo laka ha cholna ipeang misok sul te tlana tura khor khrum lai ani lai chuan Hashem chuan ami te akal chan ngai don silawa aro chan chu athla thlam nga hek lawang ro rela chu dik le fel na lama akele anga thin lungil takpu zong chuan chu an zuyang tunga thil chalo ti tu te min be sak turin thawang tunga thil sual ti tu te min be sak turin loading chokang Hashem chu min chan pui tu ni su sila chuan kanun na hirang takin ngoi wang narama om to ngayang ka ke atleve ka ti chuan o Hashem ingel le na chuan min som dol thin thil chalo lo thleng thei om tam takin min bo boilain I thlawon na te chuan kanun na hi om tle thin
ti chiat na tura lal thut thleng chuan zom na che nei theidon em ni sual na manga dan siam thin ate chuan midik le fel nu na do turin an pung khom hlom thina si sen soi selbo chu thiam lo an chantir bok thin chuti chuan Hashem chu ka him na kul alo ni a ka pathian chu ka in hum him na lungpui alo ni ta boka ani chuan an mani sul na ngai chu an chunga atlak tirang an mani thalo na ngai chuan ati bora langa Hashem kan pathian chuan ati bora lang min musita min nuwa che tu te diriam taka kan chunga thil ti tu te laka Hashem nena phoba min la sak tura ngen na ni a achan chu Hashem pathian chu misual da threm shin tu ani awangin kan chunga sual taka ti tu te po threm ve nge se kan ti a chu anlo pian thar theina tura ta le keni po zalen taka kanom ve theina tura ta ni tehilim chadi dalet sam somkua palina o pathian phubalatu Hashem o phubalatu pathian lolang chuak toro thola leya rorel tu chapo te chu an sulman thungru lang che misuak sual te chu engchen nge Hashem misuak sual te chu engchen nge anlim zel don le anni chu zalen takin an tong thora saltla takin do thu an soya thil sual ti tu te zong chu anin fak chop thin imi te chu Hashem an soi saneka ero chan te chu anti rom thin mei thale mi kholte anti hluma farate an that thin pathianin amrawanga Yakova pathianin hrethiam hek lawang anti thin hrethiam te u mi puizinga mi mol te u mi a te u entika nge infinang o bengvo tu chuan a shalawang emni mitsiam tu chuan amulawang emni namtin thunun tu chuan azil ha lawang emni ani chu mishing te hriat thiam na zirtir tu ani si a Hashem chuan mishing ngai tu na te chu engma lo mai ani ti a hria pathia thunun na hnuaya chu an eng athole itura izirtir te chu ni thalo laka ha cholna ipeang misok sul te tlana tura khor khrum lai ani lai chuan Hashem chuan ami te akal chan ngai don silawa aro chan chu athla thlam nga hek lawang ro rel chu dik le fel na lama akele anga thin lungil takpu zong chuan chu an zuyang tunga thil thalo ti tu te min be sak turin thawang tunga thil sual ti tu te min be sak turin loading chokang Hashem chu min tran pui tu ni su sila chuan kanun na hirang takin ngoi wang narama om to ngayang ka ke atleve ka ti chuan o Hashem ingel le na chuan min som dol thin thil thalo lo thleng thei om tam takin min bo boilain I thlawon na te chuan kanun na hi om tle thin ti chiat na tura lal thut thleng chuan zom na che nei theidon em ni sual na manga dan siam thin ate chuan midik le fel nu na do turin an pung khom hlom thina si sen soi selbo chu thiam lo an chantir bok thin chuti chuan Hashem chu ka him na kul alo ni a ka pathian chu ka in hum him na lungpui alo ni ta boka ani chuan an mani sul na ngai chu an chunga atlak tirang an mani thalo na ngai chuan ati bora langa Hashem kan pathian chuan ati bora lang